Baraba bungli na tangin ngei choron aw ve chuan mipui chaw tho dan chu adang dai maya anon aw boy le nuak nuak maya pilata thin ur chu alo ding chhuaka chhuat ro rel na do sanga chuan alo pheya mipui chungoi turin na kutin hanza pa an han re deuh duaka ma se osin deuh tak hian ring zat hian kheng bedro aron tile a mipui chu an nui dur dura Baraba chu a hoi phok hle a mipui nui ri chuan a thinlung chu horke don hian a hria a trim oi oia a khur ta hlok hloka pilata chuan mipui lama chuan a mita han len roi roia engwangin mo he mi hian enge ati suala ti in mipui chungoi deuh tur le in beng dai turin a han nge na chu zo na le ngen na chu a sot lo kher mai oia hnekin mipui chuan an run luya mipa le hmeichhia naupang te chen chuan kheng bedro ti chu a thunon a hmang ang hrimin anon awrua le ta chiam maya tuithiam lal ber le khaziak tu te le upa te po chu an hoi phok hru hloma mipui awa han hriat chuan pilata chuan a kir pheisan le ta a mipui aw hla chu rem ti pui ni awm tak hian puithiam lal ber kaya fa chuan kheng bedro alo ti ve a pilata chu alo nuya Anna po chuan zoite hian adik chuan thitlak chu ani alom kan ram op tu hian a rel hre mai po a he sarkar phiar tu hi zong kaisar lamtang zong ani mul lo alom ti in pilata chu alo en ve renga ma se pilata chuan engtin ma achang lo an tho soi chu eng thama ma ngai lo ni om tak hian a hoi kuala a thutle pa chuan an mitang chu a ena enge ati sual ati a mel han en reng po chuan chutia za om tak chu ani reng ani a mela chuan sual na le ver ther na le sarkar ta na huat thla tura khosak du na reng alang lo a hoi her le a cheji a chuan ro pui riau na alo lang chhuaka ngoi renga a om mai po chuan pilata chu ati khur zoi maya engma a soi chuak che alo na a an mitang chu mimak tak ani nge yang ti ring ni om tak hian alanga ngoi rengin a mel chu chik takina en renga chuti lai chuan baraba po chuan adin na hmuna tang chuan mitang chu alo thir ve renga chu mihring mipuin ti hluman tuma chu makti takin a en renga a makti chu a zual tel tela a topa phei chuan a bula sipai ding pakhat hmena chuan heti hian a zot ta hiala khonga in min hrilh ro sulaya lal an man so tu nge ni a han ti ta chawi maya sipai chu anui hoka lal a mai maya zuda telala a in chhal zo kalom fiam thu a thlak takani fiam thu lei kwai chi ama nun na ngei pu in a tor pha don ni hi thingrem siam tu fapa ani a nazaret isua anti thin hi alom hel tur le dan bo cheturin mi puite a zertira chu mai po chu du tok lovin misual ruk mang chia khon tu tele mi hnuai hnung mi in enga ma an ngai lo te chu khon khomin thiana te asiama huat thla takani ama ero chu mithi kai tho dan te athiama then khat soi dan phei chuan mi in an bor huai lai te hian a in ti boral le dai thina ni ome ma se ni zana getsimani huana kan vaman tumero chuan a in ti boral hau lo atum lo reng nge ni a thei tak lo la ka hre hleilo ullu tukinania kan vaman mai ni then khatan chuan mi a angai mai tur hi ani a then khatero chuan ram huai zol ani an ring bok ram huai a zol emo zol lo emo tuna chuan a hnung zui tu te zinga pakhatin a phat san ta a chu wangin kan man to a an ti hlum ngei chu ka ring ani ati a baraba chuan ring lo takle makti tak chuan alo ngai thlarenga chu mihring a mela po lal suai kai chiai mai chu an hmu sitem em nazaret kho a thingrem siam tu fapa ani thayang mo ti in aril ru chuan angai to a ani thei reng a ring lo a han ngai to awang chuan lung ina atan ma khan zudai rama mi pakhat thil mak tak tak ti thei a hming isu an ti chu a om ti mi ti a hriat to thin thu te kha angai to chuaka chu isua chuan dam lo te ti damin khwa afang vela middel te ati war saka rum khat phei chu lazara ni thum lai thlan an zal to chu akai tho le a ma se chu thil mak tak chu jerusalem khwa ale khaziak tu te chuan do tani e ti in an thei to pin thu an the dara mi pui chu rin lo tir phet an tum thlata ti tia an soi thina kha alo ni vai chuan baraba tan chuan rin hlel atul ho don lova ama ero chu
kum khat le achan velai atan to awangin a hriat rengna te pawh chu a chau zo to a Nazaret Isua chanchin an soi thin te pawh chu chiang lo deuh lo chuan a hremeuh tawh lova ngun zet hian a en tlok tloka chumi hmel chu kol phe anga eng hian a hmu a ama hwal vel chuan mei alh ni awm tak hi bial kulh hian a hmu bawka lau leh khur chungin zawite hian nilo keiman ka hrilang che ani chu i kheng bet thei lowang i kheng bet ngam hek lowang mihring ani lo thlaraw ani zawk pathian ani ti in a han phun sapa chutia ati chu rom sipai pakhat chuan alo thria a thin ur zet hian mi a ngawi chip cham reng ro a zirtir te zinga telve itumem ni ti pa hian a thir kut chuan aka a han benga baraba chu a on chon maya a hmui chu alo thi chuak zoi zoya a kolbun na kuta a hmui thi a han hruk don lai chuan Nazaret Isua chu awa mela ani chuan alo en reng ani ti awa hmu a chutianga khonga in a khat mel pu chu ala hmungai reng lova chuwang chuan a hmel chu hmu chian le zwal tumin mipui hmalam deuh chu anek pheya a han en chian phei chuan thian thatak amang an ber hun lai po a ama pui tu tur le a thlawang ho tura in pe reng ni awm hian a hria a chuwang chuan va pan hnaya a bula vadin chu a chak hle a ma se sipai ten an hriam hri thabel nen a chhuah lo nana an ven tlat awangin a tolh son thei si lo chuti lai tak chuan le khaziak tu te zinga pakhat paria deuh hlek hi puithiam le upa te zinga tang chuan alo ding chhuaka an mi mana an hek na thu chu ring fe hian han chiar chhuaka chu le kha chu mi hma tlai lama Sanhedrin havin puithiam lal berkaya fa hne na an hek na lak toy ani a ro rel na in chung chu are dok maya pilata chuan ngun fe hian angai thla a akut le lam chuan a chala doma le khaziak tu in a thu chiar a han top changa piang chuan pon lam kong puyami vei wak thom chu chiang takin a hriat theia rum khat phei chu chiang fe hian no pangzai ri ni awm tak hi alo ri riaya ni po chu alo chuak ta a ro rel na in tukver sang to atang phei chuan ni zung po chu alo zam lu drui hloma an ro rel na hun lai takero chu ala ron chhun phashi lova lekha chu a han chiar zawa pilata chu alangoi renga nakin dewa chuan a chaldom na kut chu ala sona a han dak chhuaka thunei awm takin a thian te chu a han mit mei kwal vela he mi hi mi pui hruai sual tu ani e ti in ka hne na in ron hruaya enge ni in dem na ber chu a han ti a kaya fa le ana chu anin mel ton zak zaka a topa chuan kaya fa chuan in ti thupui fun awm tak chuan dana bo chiat na satjia chu kan hriat theuh to karinga chuwangin kan ram op tu thu zo na po chu thil tul lo ni in ka hria a eng hriat pui tu dang nge kan langai hemi hian thil ti swal lo se enga nge heta kan ron hruai te lulang ni pathian a soi chhia a ni zana po pathian nung hmingin a tong taya Krista pathian fapa chu ini em tia an zo po in huai takin ni e nakina chuan mihring fapa hi thil ti theina ding lama thu in van chhum chunga local in la hmu ang ati asin enge ingai dan thitla kani lo mo aron ti a puithiam le upa ho omna biala tang chuan rem ti puina o alo ri chhuak nak maka ma se pilata chu nuam te lo zet chuan a thu a ro rel na lal thuthleng hnu hem chuan eng hel nei tak om hian a hoi kwal vela te khin thu te I han sei tel nual maya ro rel dan tur po min ti hra hlei nem mihring fapa ani si chuan eng aya nge pathian fapa a in chala in ngai a han ti le khau maya kaya fa thinrim chu a hmaya sen chhuak op maya ma se kar lova a in thup le thuaya zalo takanoi lui chung hian pilat mi khongai thei takini ti chu tuma in kan hailo ama ero chu dan ang taka rawi rel na konga chuan kan emperor po in adem hau lawang che kan dan chuan mi in pathiana soi chiat phot chuan a thi tur ani ama ero chu I ro rel na a chuan pathian soi chiat chu thil swal a tling lo ani chuan ani le sarkar laka helle phiaru tu te hi engtia ti tur nge kaisar hne na chhia choi a khap thu hretu po an tamalom chu ba ka thil swal chapo puimi ani a kan biak in thiang hnim po ka ti chhia ang ti in khoimulaya chuan a soi awm ania tin kan biak in chu apumin a ti chhia anga lungrem pakhat po bang lovin chumi zo a ni thum chhungin a aya thazok utho hau lovin asale theidon ni awm te in a in soi bok chutiang thu om ze nei lo hmang chuan mi puya doi a
hel turina fuya mipa ngai hnuai lam ho te hne na hian thilmak ti thei tur te in azirtir thina atopa phei chuan Jerusalema lalber angin a lo luta ati lai chuan a thian te lam chu a han hoya nang ana mipuin kong an zo lai po in i om kha chulai thu chu isoi theilom ni a han ti a ana chu a lo thowa malam dewa chuan a lo pheya intirin om fashion hian he sarkar phia ru tu hian bet face le bethani khokong atanga mipui a lo mi khopui a lo lu ni a mipuin an lo lom zia ka mu chuan karlova heram hi achok buain mipui te hi ati kholo ngei don ti chu ka hre thei ngal maya chu mini po chuan mipui chu lom em in an tlan khoma tum kaute olive thingzar te an thliaka konga chuan an pha a then phei chuan an puan sin lai te an pha dul hialani pasal tharam mu lo ho kan lo lom ang tu khian an lo lom ani bere chu mai po chu ani lo lalber le zol nei anganga in hosana lalpa hminga local chu a enga thole chung nong bera khian hosana ti te in kan awrwala kamak ti lutuk ngai na shilo chu kaya fa hne na ka thil mu le hriat te hril hmal tur chuan ka kalta a chutiang taka mi puyan phok le ka an boi chuan sarkar tan po thil fel lo takalo chok mai theyang ti ka hlawa tin Nazareth mi satlia ve mai si lalber anga an choi moi kha ramle nam ti boi tu tur ni nge in ka ring hal bokani an ti a upazinga pakhat chuan Nazareth mi dik takani em Judai rama Bethlehem khua apiang ni omin seithanin ka hria a tin he mihring lo pian don lai vel hian kan lal boral ta Heroda po kha thil mak tak hrilina ome ti in ka hria a alo ti a ana chuan rang takin chu zong khwal thu thang mai ani chu rin tla ka ni ngai lo ni zana po Heroda ma a chuan kan hruai alom thutam taka zota achang theilo nge ni achang du lo angoi reng mai si a chuta Heroda thinarima pilata hne na shem turin akal tirta ani anu le pa te Nazareth kho acheng an ni awangin ani po hi Nazareth mi ti thin chu ani alom ati a pilata chuan ngai thlarenga ma se engma asoi lawa a omero chu anuam lo hle ani ti a hmela chuan alang chhuaka kaya fale ana thu sei te chu atan chuan tui hok luang ri ang lek ani a Sanhedrin ho chu a thlop lo hle a an mani ma an sial luat awang chawin Nazareth zol nei an ti apo chu ti boralan du ani ti a hrevek si a ama luka lung in tang ding reng chu a han en thina ama chau chu in ngai tu ani ti le mi puit ti el ti hel thei tur khopa mi sual ani lo ti chu a hre chiang ngal maya chu ti chung po a kheng bet tura an nget tat si awang chuan ama ngai dan kal zonga thuti tluk te po tul don hiala arina wangin hriomati hle a chu wangin pilata po chuan a hlawani nima sila Sanhedrin ho te chuan an tur sek awang chuan a thuram na chu ti fel thuai a trula hre tak chung chuan a thuthleng a thu chungin a han hoi kuala an mitang chu hmai chhana a han ena ani po chu a chungchang tur chu hriat hlan ngak lel tak ni awm hian a lo dak chhuaka an mit le mit a han in ton fu chuan pilata chu a tim chhuak oi maya ma se a in ti pachanga ring takin engma in i chang lo mo ngai ro an hek na che zo zai hi a han ti a nakin te wa chuan mitang chumang changin pilata lampan chuan a lo kal pheya ngun takin pilata chu a en ringa jing ni chhuak chuan a hmel zo tak mai chu a ron chhun eng pheu maya asam te chu rang ka chak samzai ni om tak hian atle ser hloma achung thurel tu tur chu ngun takin a en ringa mi te sual puan ngai dam pe reng ni om tak hian alanga a hmel chu a hlim sia maya nui deuh hlek hian alanga ma se thu engma soi chuang lo pilata chu amur deuh sung sunga khowot mi ang mai hian a bol chhuak oaya tumlok ho lovin a thutna ata chu a lo thowa a hnung tol hret hreta a topa phei chuan ro rel na thutthleng ban filor chu a ngeng phatrok ta chawa chu mihring puan var sin chu a hlawa manlai thon thu a pathian in lar an soi thin te chu a chana bing deuh chuk chuk hian a in hria a chutia pathian lung in tang nena hmai chhana an han in to meu chuan atan ro rel na ni a lo thleng tam meu emo ati hial ani adam chhungin chu mi hun lai chu a thei hmil le to ngai lowang a hmel chu hlavin a dang sop sopa enge ati a engtin nge a ompo a in reng reng lo juda in ti le khathiam ho chuan pilata hlau hmel chu an lo en ve renga
makti takin anin mel kwal ral hloma chuti lai chuan upa ho zinga pakhat mit khurdum deuh hemhom vervek mel deuh mai chu alo kun phia pilata kokia chuan ron khoya pilat engin nge tina che phungzol angmaya khatia i boi chiat mai le man moro kan ngak thup che ania thu chu pot chadro huna heklutuk kalhen kutlai ani awangin mipui te chu andu i thlan tir nge ya dikang he mi sualpa hi eng tur nge ni a sarkar phiare tu sarkar phiar rutu lala inchal ani awangin kheng betsela ani mayalom kaisara lo chulal dang kan nei lo ti po isya a athil ti theina te chu diklo takin a chapo pui nge pui lo ama chu zo po han zot ve te reng atia pilata chuan a che koi ho te chu makti takin a han en kol hloma a thinlung chung ril taka chuan mang an na lian tak tuar ma sela lung in tang chhuat chhal chu atan ti mak mu ani ti a hre chuak thuaya a hmui ro tak chu a han liak hu a in thup tum tak chungin juda telali ni em ti in zoite hriat tham chang chang hian a han zota ro rel na in chung chu are thup maya chuta omoi tak mai khovel thil rimoi tak ai po a moi jok chu alo ri chuak ta a hei hi nang maril rupuak chhuwa ka isoi nge midangin an hrilh che ka chungchang thu hi aron ti a pilata hmai chu a sen op maya a thuthleng hen chan chu avawana man hmo takin kei juda ka ni emni nangma chi tele pui thiam lal ten ka hne na an ron hruai che ani hi thil enge iti ati a Nazaret mi mitmeng le hmui hmai chu a hlim hmel sar maya tong tur ni om tak hian a han anga ma se atong chuak lo na a pilatan enge iti ti a zo na kha ngoi rangin enge ka ti mihring nun na chu ka siam nuama thi na shom na zong zong chu kala bo zo ta mipa te chu ti za omin an oma meichhia te chuan dim do yan hlota mi zong zong tan be seina mi zong zong tan van ram le pathian hnen thlen theina siam ani ta e ka hminga wangin khovel chu ti thiang himina oma mangai na dan chu zertirina omta ti achang ni om tak hian alanga nima sela chung thudik te chu soicho in omlo chutianga hlimhmel putak chung chuan zaidam takin alo tong chhuaka karam chu he khovel ami hi anilo karam chu he khovel ami hi ni sela ka thui hruai ten an beyang juda te hne na pe ka umlo nan nima sela karam zong hetami hi anilo ati a aruang amro pui tak mai chu a han dingi la awan wada ka tukver sang ber chu a han ena a hoi her le che zia reng reng chu thil ti thei tak ang hian alanga pilata hlau po chu are hlei thei lawa pui thiam lal ber le up ho te chu amel kwal vela kaya fa chuan husit to tak hian alo nuya ana chu awabek bora midang ero chu tong zai chadreng an omlo lungtlu lo zet chuan pilata chuan amitang chhuwa chhal chu a han chhun zom le a chu lalini elo za tak chung hian a han ti a achan nga ka thok po la lek lova lo thlir tu te chu a han en kwal nu chuan pilata lam chu a hoya ni e ati a bunga na an han ngoi thapa pilata chungoi rangin ngai to tur bik po hrimang lovin a thu renga nima sela san hedrin ho chu an phun sap sap hloma engriat pui tu dang nge kan langai cheu ama ka nge in adiklo zia in puang vek to a ama ka nge in adiklo zia in puang vek to a thitla kani an ti hloma jingni chuak chuan lung in tang pa korvar tak mai chu aron chhun eng te sur maya vurtlang ni in a chhun en ang mai hian alang thiang hnim sur maya pilataril ru ero chu a buai hle a bek le a thial pon vel te chu na ngut ngut hian a hria a kha hle a thin chu hnim rui hian a hria a aril ru chu a buain a thin chu na vong vong hian a hria a pui thiam lal ber kaya fa le ana chu nazaret pa an ve na konga le ro rel na ma a an thlen na a chuan a phusabera an tang ti chu a hailova an thil ruam han ruk dan zong zong po chu an khosa zia atang chuan lang chiang hle in a hria a tlangwal torot tak iskariota anti iswa zirtir te zingami iswa phassan tu atang ta kha iskariota kaya fa thian pa fa pamal nei chhun ani ti a hriboka pui thiam lal berin alo si hmu ta ka chuan iskariota tan chuan a fapa in mikhwal chin hriat vak mang si lo azui ngot chu khap mai om reng po ani ve boka tin aman na konga mi tangkai tak ni le po chu thil ol ai tak tur ni in alang
pilata suang to aphak lova po chuan thil tam tak a nge yang nima sela a hriat chhun po chu puithiam lal le upa ho terin hlelna khop chu ani reng renga a han ngai to awang wang chuan a man tir tu kha ko ve tha in a hria a khoya nge iskari o ta hi ti in a han zota puithiam le Sanhedrin ho chu anin mel kwal dan dana ma se tu ma in chu zo na chu an chang lo pilata vek chuan ani chu ani lom ni sipai ho te hruaya Nazareth mi bi ruk na vako mu tu chu aman na a po athu sabera atanga chu wangin heta a om ve nge hi atru lani tun ma in ahnunga zui thin si a tuna hetia man tir hial alo du tak na chan hi hriat ka du ani ka hne na han hruai ro ati a in thiam lo le phadeu tak chung hian ana kha alo ding chhuaka chu tlangwal chu hlavin atlan cheta khopui hi achwa san to ni zan zan la ya khan kan hne na alo kala athil ti diklova a in chhir em ema sarkar dan ken ko na tura a hna tho lom manata na tangka kan pek chu aronda kir le ani chu a in thiam lo na chuan ati a ta ni ngei tur ani mang ang takin ruma nim kan han tum sate na a aso theklo atangka ip chu kan ma a chuan a pai toka man mo de vin na chuak ta a khoilama nge akal tak reng reng kan hrizui talo ati a iskari o ta om velo chu pilata chuan poyati hle a kumkha le chen apu alo zui to zan khat thil thua a phasan le tak mai na chan chu chan engemaw tak nei nge in a ringa chu athurem na atan po thil tangkai tak ni donin a ring boka poiti om tak hian avamak ve a han tia alu chu hai moi moi hian a hria a thim cha takina aron tuam ang hian alu chung zon chu pikmup hian a hria a lo thon na chuan aron bual hlup hlupa ma se a han in ti pachanga puithiam lal ber le upa ho te lam chu a hoya hemi sual na reng hi ka mulove a han ti a pilatan chu tia han ti chuan kaya fa thin chu azazak mai ni turani thinrim khur dar dar chungin a loading chhuaka ringzat mai hian a sual na ka mulove iti elo pilat I ata emni Galilee rama atana he mun thleng hian Jodai ram khotina zirtirin mi zong zong a choknok thina ni aron ti a ana chuan kaya fa thu soilai chu aron potchata ngai te chia khon tu le mi sual miduk dak lo ho ti lo chu thian po nei hleinem mi tha le pa ngai chin chu tu ma dem lo reng anei lova hrim hun kalvek tura te a chala ni hetam hi mika zirtir tu kholaya a an khum hrapo kha alo telalom mi pui ati chi ai zia le kong diklo a ko mu zia chu ani po hian a hriang chu kanram op tu fel tak chuan thuria du dang te anei takin mika han soi ve te le a han ti a mika chuan heng thu te hi tempula ka din lain ka beng nge in ka hria a ti chuan ka ziak chhuak ta a kan sa khobiak dan kal zonga khosa turin mi pui te azir tir thina a thu soi te chu ka han chiar chhuak anga ti chuan thupo cha dan tur po I hre thei mayang ti in a thu ziak chumuang char hian a han chiara nangni le khaziak tu le farisai vervek te u in chunga pike vanram kong chumi te in khar saksi thin nangni le in lut si lova mi lut tur te po lu in phal thin heklo nangni le khaziak tu le farisai fing vervek te u in chunga pike nei thai te in chu rok sakin tlangbum nan rei tak takin tong trai si thina chu wang chuan shremna na sajok chu in tuar don si a nangni le khaziak tu le farisai fing vervek te u in chunga pike saphun pakhat po siam turin tuifin riat le khomol in kalhwal si thin tin chutianga alo om ve le ani chu nangma ni le ni in gehena fapa a in siam thin nangni le khaziak tu le farisai fing vervek te u in chunga pike thlan hnoi war pon lam moi takalang achung lamero chu mi thiru te le bolhlo tin reng a khat ang te chu in ni asin rule thla te u gehena ro rel na chu engtin nge in pumpel thiang mika chuan ale khachiar chu a han chola alo dak chhuaka adika dikin mi pui hian ti diklo tak the darin anun nemin azaidam eme an ti tlat thina ma se tu na ka han chiar chhuwa tak te kha athu chak chhuwa du dan chu ani a mi pa ngai le dan poi sami tan chuan ami den na takani zaidam om takalan na lai chu nei ma se kongpeng hlo om tak azo tu te ta na khwar khurum thuk takatlak lu theina ani jok a han ti a pilata hmoi mai chu hlimdeuh hlek ni om tak hian alanga
tempula teluta fin verthera anin tlan siak chu munle munangam taka a handem mai do awang chuan an lung intang pa chu angai sang sata ngoi tu u mika kayafa ana nangpo he mi chunga hian sual engma ka hmulovani in hek chedu hrim hrim te ani ngal lo chuan nizana heroda hne na po in hroi to a ani la in hu bik pok heklo thina tur khop engma sualna anei lo ati lai chuan an zinga pakhat chuan pilat thu soi chu arun pot chata pilat za om ka thu soi tur hi lo ngai thaluk te nang chu judai rama dik takaro rel tura ini a chu wangin dik takaro rel ngei po kan be sei he mi sual pa he ram huai an chedong he mi bum mang le sarkar phiarut tu he zol nei dar hi nimin pe lok khan in ti thu nei takin tempula chuan a luta ke chuan ka hmun pa ngai ka lo lo a ti chuan min ron hmu ta nge ya o pilat rorel tu za om ke chu mere theile rin om tak ka ni ti sia a ngai te mi a chaikol ang mai in min ron man thuta hrui hruala la loka min hlap ta hrep maya o pilat ro pui ke mere thei tak hi tempula tang chuan mi vo chuak ta zunia aka hi pathian soi chiat na le an chelo na ina khata chu mi tumpo chuan ka in chu tong trai na in ti ani a nima sela nangni chuan suam mang te po ka in siam sia ati phiar phiar mai ani longai thangun ma te pilat pathian biak in thiang hnim no po ama in anga achala chu mai po chu nilovin zuda holal bera a in ngai boka tin zudai ram zong zonga hian ro re la tum bokani o ram op tu fel kheng bet mul ro pathian hmingin kheng bet ro levia thla te zinga mi avuak wangle kei ngei po mi vuak awangin nang po in vo ve ang che athisen za ma chapo na le sual na om zong zong chu a chhuwa zo vek ma chuan vo ang che atia a han chol de uri a chuti lai chuan pilata chuan zawak lo hian alo nuya tong me nei do tak hian zakaria kan mitang hian sarkar tanan na thatak a tho te I han soi chu awangin mi iti bengwar kher mei vuak om tak po ini e itang kapu khau tu te chu an nom hle turasin a han ti a an kyang velami te po chu an nui dar dara pilata vek chuan ke zongin het langwal thu hril dana hian engma sual omin ka hre theilo thina khop sual reng ka hmusi lo chu wangin kutnia in dan pa ngai angin lung intang pakhat chhuah tura khan he mi hi I chhuah mai ang u ati a kaya fa chuan ram deuh mak hian pilat chutianga alut tuka thu iti tluk chuan mi pui chuan an pot dar vek du hialang che putar zakaria chuan ama eizon na tangka thleng vel ti lowa chuan engma sualna reng anei lo nima sela chuti chungpo chuan wantlang mit mu a mol pho takin a vodu a chutiang khopati du mihring chu a sualna I hmulo der tlatang mo zudai ram zong zong optu ini lovem ni hemi hi I chuanga chuan kaisara thian ini lovang a reng reng thu a baraba helwanga kumkhat aya re ma tang to kha chhuah tir turin mipui chuan an ngen che a dan ina ta ka hroi chhuah tira tuna hian a chhuahna tur thu ngakin a in puah cha diam to ani an ngen ang chuan I chhuah sak mai don lom ni ati a pilata chuan chu zong a in puah cha sual chiawa ani chu rom ram pathian zong zong chalin ka tiame baraba chu khen be tur ani ani chu rom sarkar dan kalin na sa takin a che a hel turin mi puite a fuya rom takin a che ti tlang hria ta ni si a he nazaret mi pui sei lo nen phei hi chuan te ro lem ni engma in haule in ti thin rim po om lova nangma ni che pui gapria farisai thattu kha ni lovem ni hria jengna te po hi in nei talovem moni le baraba hi kan chuanga mo I sikna in khata thudik po in hre chang to lovani hi mi thazok nun na chu mi sual nun na athleng in tum zunia chu wang chuan mi pui po in hruai sual zo to ani hi nima sela ke ma nge in mi pui chu ka zo tanga zuda telal anti hi chhuwa sakan du le du lo chu ka hre thei mayang ati a ti chuan a thutna ata chu athowa ro rel na do sang atang chuan mi pui omna lampana chuka tuma chu vele kaya fa chu alo tho ve a pila te chu ron chel tuma nima sela pilata chuan kutin che chang lo turin hanza pa kaya fa chu thin rim tak le be dong tak chuan a ding tarenga a kut chu a hum ru a huna chuan ha changa thial rap rapa ana ero chu a thutna nga ya chuan ala thu renga ram op tu ngai dan chu dik thokhat hle hian a hria a ama ngai dan lo siam thin te po chu a ring hlel rum ruma
tangka thleng tu Zakaria ero chu a thin ur a puak ke lo chau hi ani to a abana vai vela achang le a oma chuma ringzet mai hian thila kholo zota Jerusalem a hian dikna a om talo Rom sarkar ra be Abraham thla te chung chu awa pik tak em hetiang pathian shelo lal sual obbe na hnuaya om te hi chu kan chung awa pik tak em ti in a au chhuaka chuti lai chuan Sanhedrin zing an ho tu deuh ber pakhat khabe hmul tuak var vo to chuan Zakaria chu aron kuai thu a ngoi to ri turin a hrila ama chuan Pilat lam chu apan pheya Pilat he thila hian ifing hlel hret ni in ka hria inga nge he mi pakhat awang maya mi puile pui thiam zong zong huat tura I insiam du ang ni Baraba chuan a sual zia te suam mangle ruk mangle tual thatu ani zia te chu a ze phau lova amma ero chu ani ai hi chuan he zirtir tu rindan thar the dara thilti theina ne na mi puiril ru hne a an thinlung chung ril bera sarkar le kan sarkar rindan kal tur zirtir tu hi nasa takin a hlo zok dai ani nang me upo ti zamche ati zamche a diklo taka ro rel tir che atumani hi manlai ai kupta rama po hetiang hi chu an ti fowalom doile thiam thil eng mangin ro rel tu te po an du lo zong takin ro an rel tir fowasin baraba po hi chu tiang lama chuan aduai bik leinem le khabula achiar tam adang la anal bok chuwang chuan mi puinga isan hlo khop chuan mi ain achung chuang ve reng reng a enga po chu lo ni ta hlom se he Nazareth mi anga mi pui hruai swal tu tur hi chu anom theina rin omlo ani chuan zuda te zinga mi swal le tlak tlai lo mi ang po achiar lo ho zong zong chu a khoma zude Iskariot tatiam lovin vanram chu mere theile trom kai lo ho te tan chawa hong tur ni omin a zertir le ngala mun then khata phei chuan mi hosa pathian rama lu ai chuan sangong sei hriau benga lu tlang ul zok te in a soi thin ate khin thu a te po kai sara me po in shem hun apum pel lo tur thu te hi atlang au pui thin zunya chutiang zertir na diklo chu zudai rama hian mi tum lovin kan thla thlam reng don in ni le nang ber hian asin lal ber dem chul hlo don Pilat thaber ngai tu chiang te khai mi khongai theina thinlungi putawang hian I fakom hle a ama ero chu dikna mang hil khopa khongai na lan tir ero chu adik lowang ti hrerengang che ati a Pilat chuan pathian lam thu te atel nual awang chuan chupa thu soi chu hre tak chungin a han ngai thlatluan chuak rama ngai tu ading ti hriat fashan hian a chal chu a han chuar tap tapa nakin dewa chuan nangnin hruai ula indan ang chuan varel ro u atita a kaya fa chuan thinrim tak hian keini thu in tu ma ti hlum dan ani lo nang chu ram op tu ini a ilaka hian dik takaro rel na ero chu kan be sei ani ati a kaisara thu soya chuan mi pui chu an phok lek de u hleka chu ti lai chuan mi pakhat lo luta kong an lo kian diak diaka rurel na pindan chu aron paltlang phei zela mi pui chuan an en thap boka rurel na do sanga chuan lo kai chho zela ani po chu azak hle maya Nazareth mi alaya ding renga va mu chuan hlau hle ani ti a mela tang chuan a hriat theya Pilata chuan makti takin na lo thli renga a omna lam chu aron pan hnai zela a kebula chuan aron thing thi a ale khazial ken chu Pilata hne na chuan a han hlana Pilata chuan man mo takin alo la thuaya a han phela anupui kut chhuak ani ti a han mu chuan a chiar ngal vata hetiang hian alo inziaka khami fel tak chunga khan engma ti su voina hian ama awangin mumanga thil tam tak ka tuarani ti in Pilata chu amang ang hle a mani lo ma a inthia filim the do te lul nen anupuin chu tianga lekha mewa aron hrile nga lawang chuan angai na a hrelo hle maya lekha chu azial le a ati ngai na hrelo chu a thu taringot maya rorel na do sang po chu jingni chuak chuan aron chun eng ve rui to a alaya chuan an mitang chuan achung thu an rel hlan chu ngakin chelo chang lovin ading reng boka khovela a hmangai berin khami fel chunga khan engma ti su ti thu aron thon khan Pilata thinlung chungun hnam zum taka chhun tukin atina ani